a tho ni na turin makle hlo om lor khom mizoten atak ngeya anton karon soile don ani he thil maktak mai hi Mizorama kholar lo ve tak pakhata thil thleng ania arei to viau na in thil tak tak nia soya nia wangin in hriat ve tan ka it dewa karon tar lang ve mai ani pidari tenu fatum hi meithai ni in veng tlaberle fal deuh taka dapin chete a chuan an cheng ve a fapani meichia ve ve aneya a upazok thapui po kumsong pani or aladia anau jok damtei phei chu kumkwa vel chau alani ramtang rual anlani lawa wangin pidari chuan rim taka nathokin kumtin thlo ma alave thina mi te anga ei tur tui hnai nei ve talo chu akum aina lang upa in a hmela por fap fap hle maya atoi zongin soizung zung maila pidari chu ataksa arim ema wang chuan hrisel na sang sangin tlak buakin alu te hai ta fo maya nikhat chu peisam lo tak chung chuan fe turin achuak le ta na afa te po an kho school om chun primary school a chuan an kal dun le nak boka tlailo malo ni chuan an bang ve ta a lim takin an unau chuan anin koma an thiam angin cho te po an lo chhum ve a lo sul hon hun ani chuan no pangdang te ang bokin an nu fe chu muak turin kot chhuwa laman pan ve a an thian ten an nu le pa fe ho an zui ho sap nu po chuan an nu mel reng aron lang ve lo ni atlatiti to ti chuan hril hai takin in laman pana no pang mai an lan ya wangin ngai thatlo na po nei chuang loin meilum ai pa chuan beisei na nen an nu chu an langak fan maya zanda riat vel oma chuan an ril atramin an mang ang tran hle to a chuti lai chuan an khua an laina om chun anu u dini chu aran lut hlawa thilom ziate azo chuan angai athata hau lo mai khotlang punin azana zan chuan an zong ta ngala atuk lai rong bol hun vela chuan pidari ruang chu an fe kong thlang khama an huta ani thapui te u nau chan chu arap thlaka he khovela an nei chun le an thlamwan na om chun chu aliam ta mi lainat an hlo le a an in chep taka chuan akhat moi tokin tlangwal in riak po anom ve a anudini te chung an riak ve boka zana chuan anudini le afa tenen pindana chuan an mua anau pangjok tamtei chu asir bera amu ani zanlaya chuan an in riak tlangwal pakhat chuan damtei phun ser le zoite te a anui hek ri chu a hria a parda pan te chawen zara wangin an vabi deka anudin ho chuan tui takin an lo muhil sek mai si a muthil atum vele chuan chu thom bok chu a hrile ta a fim khur tak chuan an vabi le dek chu ameng bial ona athil va mu chuan a thong khop mai damtei chu muhil reng chung chuan soi nei ti hriat takin a hmuya phun sepa anui le sen thina chu ngat chu a hlau bik lo abula anu pidini damtei kwa chunga lo mu chuan rum zatin alo mel run mai chu ni in rang lutukin in lukhup ngala a thian te khai tho mai te chu adu ruma ma se soi chua lo chu thazokin a hreta ani atuk zana riale po chu achak lo kher maya ma se zan khatri ana a input chu chu ni theina hra si lo an ri ana tur lam chu an pan le ta sapa a thian te mela chuan zep nei tla ta hriat na chu aneya ma se tu ma chuan eng ma an soi lo zan rei lama chuan an mu hil le thap to hlama chu tlangwal bok chu kai tho tu nei ang mai hian a har zoka lo na riau anei le ngal chuti hlau thong rutaka aom lai chuan phun thom bok a hrele ta engti ziange ni hetia thom om lai hian an nudini te chu an har ve ngai mi lawa damtei o ngai mai chuan anu lo lu dro aron tile ta ser mai ma se en atum to lo hrim puan chuan in lukhu tlata chulai chuan kongka chu ari tia avabi le ta rama tun tum zat chu athi dang lo chawani
pidari chu athom hnotet hrep hrup le athi khon oi chuan kongka chuan aron wak lut meka a om chin chu in chhunga aron lut to a anin mel chiang hle mai awak thum lai chu atop chuta amit meng rang ruai chuan mel run chungin alei chhuah ta zul maya chu tlangwal chu in ti pachang thei thot to lo arak ta tur maya chu vele pidari chu nui vur chungin pon lama tol chuak ta zula midang an ron tho chuan mu hmanani talo pidini ta chuan zep sak tura an ngena wangin chu zana thil thleng chu atlang thang talawani kar khat nu vela chuan thapui te unau chu anudini te in lama chuan anom pheita a anu hawa an chen na in chu ni tin an vatlo thina makdeu chu an in chu ti fai hlim ang main chuat le bungbel te chu alo fai hliau thina makan ti thin hle ani ni khat chu angai tein an unau chuan an in riang tak chuan vatlo le a an bel fai le tle hlara ti sen lo farfap chu an muta a eng thi nge ti pa an han hoi chho chu an chuar sang chunga chuan an nu ngei mai chu luatanga thi sen luang vek hian alo thurun maya asam te chu athurin ameng bial hle boka thapui te unawin an han muchia chu an tre ngal tuara an ngai em an nu lau chuan pona chuan an tan chuaka lau thlabarin an tap tawak waka chuta tang chuan chu thil chu zep thei zia zang ani talawa khotlanga chuan adar ta veka thapui te unau chuan khongai an hlo zual hle ani an kau hranin tong tai na tenen an hlan nu chuan pidari thlashang po chu a re ve len ta ani kumsang hi som November thla a thil thleng kha ani a ka thil ton tak ani kapa nau ka pate thla ani a kapa nau hi aboral to a hming chu mon te ani sang ni le som November thla khan aborala kan then oma anom thin ani anu pui chuan aboral son to boka zan khat chu kan exam hnai to ema wangin le khazir katuma ma se kan ina committee an nei boxia kan in le lama chuan le kha khazir ta a chutia ka zir lai chuan ka opposite a hian ka pate chu ron thu ve a kei chuan ka thian te anga khan kalanga ya kalo en chiang vak lem lo ni ka lau lem lo boka kanin betui tiala annuwa ka han en chuan ka pate kha lo ni reng maya ka tre vaka ka tlu topa ka pa te committee zo kha an hodar vek to a ka pa khan mutong u atia kanu in ifanu le lama le kha zir kha thingpui kan pelokange atia aron pei chuan min hmuwa ka pa te anon phei ve boka kan pastor ten phone ngala anron kala tong trai na ten manga ti chuan kei chu ka harta ani annu a thla khan min ron hel kuala ka hlau lu tuka ka pa te bula ka soita a an oi vak lem lova ma se annu ka uina hmu ve ani ang a sei chuak ve ta a ka hlau lu tukha ka khur na sa hle ani kumsang ha jakwa samnga paruk April tha mong chung kai khua Manipur in tlem te chuan tui ruang lui sanghaman nan ngai hi zung wa so pin an wa a van pong suar ngoin do a athang suar bunga kan khua khopuarin ngoi an lo do ve a an hlo tling hle maya khar ti chelawin an ho sana phai nga le sanghadang po an tladeu renge an ti a kamak pa te suak thua male tu anen chuan zana ngoi veng tur chuan kan kala tim hlima chuan ngoya ka oma ka thian te chuan ei rongan bola kan chak mai lipuya chuan thomak tak mai ri huau ri buan soi ngai na po ka hrelo thom na tak alo om ta a chu nge kan ti a ngoya tang chuan ka ding chuaka mei cherin ka han e na engma tui che le phone po a om si lo ka thian te po chu mei cher chi in chaklam wau kama chuan an han kala engma thil dang lam om mu tur a om si lo kha thom kha rei po ani lo a ri phuta chu enge kan ti rual khan a re le ngal mai si a enge ni taberang a ri thom kha chu pui takani thil dang kumsang ha jakwa samsari pahni April ni somni paruk khan
อุตุอันแนนติไปหมูกะแลนแดงตูรินกันกะละชุนขทัดไลน์สีขาทีนัตตะกินอารอนเตะพุดเมียติไปหมูตุยร่วงและตุยไว้อินฟินนะจูลงทุนโคมนะอันนี้ลงตะจูทุนทัดมันในเฮกซูลุยมองละมาเลนทาอาไว้ซุมดงลูกัวลงเลียนจงในดอร์บุงรัวเตลตีนและคนวาร์ตุยตีนทันเนมตักพูจูตุยร่วงและตุยไว้อินฟินนะทังลิปุยจวนอเลนปิลตาดอร์บุงรัวซุมตั้มตักมันพูรนิสียเองตินเตนเอมนูชัวตุมินันเบียงยาละเกยปกเตลเวะนูชัวไทยอันสีเลวอันไรงังไม่สีอันนัวไว้ตุยลูดเทียมอันจุกฟวยตาอาลูทันจวนเอ็นเจียงตูรินอาหันลูดพอตาอาลูชวกเลวาวก็มาบีรีเตอาหันจุเตเตปุยซาจุมินเป็นไงยังโมอาหันติเลเตเตเอเปเอมเอมังอันตีติจวนฟรีเซนเกงินอาลูดเลตาไรดูเฟตอนูอัดลุงเจ้าตัวอังตีอาปออาลารันชัวเลไม่สีเหลวอวังจวนอันหันพอตาฟรีเซนจูอาลงนั้นปวดชวกตามายอาลูตละจินเชียดนี่เลวจุกฟินเฟียงำอันอมบกสีเลวลุยดุงคอยอามามิที่รวงล่างมุตัวละอาอมเลวอาบ่าวเล่นตะมักรังดไม่เนี่ยเองฉันที่เชียดตุมินไว้ปุยเทียมันจุกชัวยปุยเทียมจวนวาวก็มาบอลเลวเองโมเนนอาหันช่ำปวดเวลตาที่จวนรูลงงเส้นอังฮีตุยจวนอารอนเต็งตาจาร์จาร์มายวังไอลำปังคำหน่วยวาวกำลุงเกะการะจวนลุตตาปุยเทียมจวนเฮลิปุยเฮียนหวยลลนูปาเฟบตันวงตอนอมาจุงตะจวนอันเราปดสมเวกาอาสาจุสังหาเตนันไอจาวะรอนล่างทวกตัวเราเลวนี่เฮลุยฮีอันควบโดนตักตะกันนิจวนมีชิงาอันนินโทยง่ายังอตีอันตีเฮลงปิลนัชักไม่เฮียนกุมสังขจักวสมสริปารุคาน CWC ฮาวินลุงเวรนักโคลลงการจะอินตุยชุงอันเวระโคลนัทกไลริจูร์ตุรจูอตบเลจุดเทนะโคลละมาเอ็งมาละเฟลโลนะอมสีเลวอันเหล่าโดนนันสวยเฮลัยมุนฮีตุยร่วงขวดตบนตัวนี้นันสวยสังขจักวสมโกปฐุมทราลายคานตุยร่วงและตุยไว้อินฟินิตทางจวนตุยหน่วยไปเปลี่ยนตักภูมินโคลมังซีเมนเบกสังจวงอันชนนูดลายกำหัวโคลทิลตีและนัทโดานฮีอามักไงไหมตุนมาจวนเฮลัยลุยกำสวรบุงกำพายพูลจิมเตะเฮียนวกปเลียนตัลตูร์มันเบะจักเนมาอันชุนเงกรัวอังฮีอันเสถีนะเกี่ยปอินสังขจักวสมงาปลีคานกันเฟะโฮโดนินกะเสียกะปาเนนะจูสังหัลจวนเลียนอมมังกะตีกะปาจวนสังหัลอันนี้โดนมุนิเลสะจะขุรขามอมโซนิไม่เหลวโมอตีตักนิโมกุมสังขจักวสมรุกปลีคานเฮลัยตุยร่วงกำฮีขบวนขวยโถมากันเนียบุเซงไลน์ปุ่มหัวกระจูเมาปูเมนกระกายวังไอตลางปังขามการะสะจักตุมินชุยเตมามุนเรมกูปังอาหันดักจูสะจัจูอลูเลหอยหันกาไม่อันตุมจูอปีนีนักมุตตัดมายอามิตาหันนัวยงุนตะกาอาหันเอ็นเลปอยน์อปีเจียนีนักมัวกาบตะเลวจวนอโหสนาท้ามัทนาจันเรียไอคำจวนจวลกวินอปีที่ทูอันรอนฟิลตาอันนี้เฮงก็หันสวยแต่ฮีอันนี้นัตักเสียดสีเหลวเกี่ยปนกับหมูและตอนเสียดแต่อันนี้ก็เทียนป้าสิไปนุปุยทาเจียกตูอาร์ติยรัลเตวังเกวก็เทียนป้ากันเอาปันไลจังกะกมทินสิไปฮีเอามาอันปุยในบ่อเฮียนเทียนกะจังแหงเฮอันนู่นเนนอันนี้ในลิมเฮียนสิไปฮีอัลนิบิกแล้ววะอันนี้ในจังทะทุ่มเวลอเลียมนูจวนสิไปยัตินวางินเทรนนิ่งตูรินไวรัมลามากลังไงตัสีนุปุยในลิมอันนี้วางินดิกตักจวนอาเรเวลเลยไม่นี่มาเสเชนรัวชาเตเลอชุงเต็นนักินเจลอินตานัชตูรนียไอจนนัชชาอินในนตูระล้อมตีอินอันมินไทยตรามาติจวนเทรนนิ่งตูจวนไวรัมลำจูอปันตังเงติจวนหุ่นและนี่เตอเลวเลียมเจละ
ka thian pa si pai training po chu tluang taka zoin aron ho chho ve le maya na tho te anei to boka an nu pa chuan in sang changin an in dang ve ta boka ti chuan a na zom turin phai lama bok chuan a chuk thale a he mi tum aron ho hian anu pui chu a rai ve to a fa thathum vel a pai ve mek bokani ti chuan ni khuwa lo reya anu pui chu van duai thlak takin anau paya har satna a to awangin rai che hian a boral ta thut maya ka thian pa chu ka hrila ma se lama hlat dewa wangin a ruang po nang manin aron ho theilowa a ruang an thlak zana chuan ka thian pa chu aron thleng ve chawa chutia hril hai taka aron thleng chu kei chuan lo hnemin engkima ka thei angin ka troi oma in sang chang an ni to awangin ma ni chawa a han riak tur ta chu ka khongai em awangin kei chuan ka ria pui ta thina tum khat chu ka ria pui le tum hian thil rap thlak tak ka dam chunga ka thei nil to lo tur thil hi ka hreta ani an khum hi mi panhi mutna turatan chuan alen vak lo awangin chuata hian mutna hi kan pha a kan mudun mai thina kan mutna pha lu chung zona tak hian do kan oma do kan huai hian bati kan chia kan muta a dar ni vel ni mai thei ka har hlol maya ka thian pa ero amutui hle an kong ka pui hi a ri deuh rak hian ka hria a zoi muanga in hongin kong ka pui atang ngei chuan ka thian pa nu pui boral to chu korfual thim lam ha chung hian aran lu ta ni chu ka hlawin ka tiril khurna sakhop mai ka chengam to bok si lo ngoi ringin hlaw le khur chung hian enge ti chu ka lo thlir ta top mai ni ti chuan an pin dan lama te chuan alut ni ngei turani enge ati em turin ka che son thei mi lo mi hring hi hetia hlo na vor top kan nei lai hian ai kai ang hian kan lo om thei ani don hi ti chuan ka thian pa nu pui chu kan mut na lu lam do kan chu ron bo liamin aron kun hnaya ka hmai zona tak mai hian min ron mel ta ko mai le ka hlawa ka hlau dan chu soi ngai na ka hrelo chutia ka hmai zona min ron mel ta ko awa chuan ka theina zong som khomin voile khata ring lutuk hian ka au chuak ta vak maya chu vele ka thian pa chu ron har ngalin ma se ka thil mu ero kha chu mu zui tur om to chuang lo ka thian pa chu min ron soi hara a chan te min zota ani po chuan maka ti hle mai ma se ko om dan a mu chuan dot ka soi lo ni ti ero a hrathiam theyang a chan po ka thian pa ngei po hian a hma in anu pui hi zan lama hian a thom te hi alo hrewe to thin alo ni a he thil hi atak tak ania ka thian pa po hi aladama nupui dang te nei to in tuna hian fa panga nein tu le fa te nen hlim takin an khom samek ani ka thian pa ti boi tu tharau sual nen kanin sual ziak tu PC land hei hi kum sang ni mei thla a ka tona nia ka thian pa poite muana a hming le mania hian zana ram huai lian deuin a bo be thin thu a soi thina mai mi zial mai ani ringin ka uk sak vak lem lo ma se a soi ngun tak em awang chuan fia ka du ta a ka thian pa poite muana hi ama in hnuaya amu thina in la huai ve tak a chung te pon a huai awanga an fak ve em thina nia a soi dan chuan zandar khat vel hian thil engemaw awang hian ka har nge ya kabula hian ram huai palian lutuk dum veka in thuam hi lo dingin ka hmuzi a hmel ka hmu thei lawa chupa chu min bo beta hreom takin min siam thin atia chutiang chuan kar khat chung zantin min ti buai je tin amang ang ve hle ani a soi ngun tak em awang chuan chan ka tumta a poite muana ruma hian khum pahni a oma amut lo na khum hnuaya chuan ka changta a tu bo le chem te kain chhop boka puan ka pha a ka mu a thom om ve le tlan chuak thei turin kain ring renga torch light ka keng bokani chutia ka chan reng lai chuan ka lo mu hil seka poite muana thotha thei manglo mang ang tal thom chuan min ti har chiang kher mai chu vele tu bo le chem te ka ban ngala ka rena thim bok nen thim takani ka light chu ka dapa ka hmu mai lo ma se ka hmu ta ram ka lulama ka da kha ka kelama alo om dai chuni in ka lavata
jem te chu ka da a light le tu bo nen chuan ka chuak nga la poi te muan chu palian lutuk thom hnudum lukhum nei hian alo thut bet tlat maya a hmel ka hmu thei lo poi te muan chu alo dang vek to a ka thin rim lutuk chuan tu bawa chut pa in ka bo a ma se engma ka chutlat lo atlang vek mai ni ka thian pa mangang bok si tu bo chuan ram huai chu ka vai tlang puat puata an hnuwa adinga min ron re atum lai tak chuan poi te muan a chung ten kan thom hria in kongka an lo nam sok soka a bo ngal dai ka wa han lom tak em kut ka thlak ve thei si lo mang an thlak tak ani kongka chu ka hong wata an ron lu ta thil om zia min zo chuan heti hian poi te muan a chuan a chang ta a khatia min bo be khan ka tho tha thei lawa I lo kal khan ka lom lutuk ma se ka tong thei lo hrim hrim tu bowa I tuk khan a then sok soka na ti hmel lutuka nangma aron be don che a kongka an ki khan tukver azuang chuak nga lani atia amak ve ngot mai ma se khata tang khan poi te muan a chu ati buai ngai to mi lawani kan venga mithi aron in lar ziak tu ti zat patuau monotheism kum sang khat zakwa somko pali gospel centenary kum khan kan khua a papakhat chu apumna athi thut maya atu ka arwang thlak ania ruang thlak zan chuan kan veng nu pakhat chu amutui lai a har hlol maya an khumbula chuan arwang an thlak tak mithi chu alo thu reng maya kan veng nu chuan a hlau hle maya an pa kai tho atuma a che thei si lawa chuti lai tak chuan chu pa chuan ti hian a soita a ka chung te khan ka phei khokan phum tel lawa ke longin ka kala tin bangkar dam doi ka da nen khan naktu ka thana ronda ro se atia a bauta a atu ka chunu chuan mithi chung te chu a hrilta a phei khok chu an lo phum tel mi lo ni a tin dam doi po a soina hmuna alo om thlap mai boka mokan ti hle ani thana chuan an wada ta a atu ka an va en le chuan alo bo dai maya aron la tak tak nge min an ru ti kan chiang ta bik lawa chu mithi fapa no pang ber chuan ni sari thlakwa sang hi le som pathum inrin ni khan leng pui dam do in a fanu du om tak anei ngeng he mithi tharau te hi he khovela hian rei tak an chambang ani thayangem ziak tu peter lal ruat dika chak chuak kumsang hi le pariat ni ta in ka hria kan khua pol kwa zirzom na tura om lawa wangin ko then oma english medium hostela om thei dan tur ngai tu in kan khua tang kilometer sari lampan chuan kapa nen kan kalta a atoi zong in soito mayang hostela chuan kan han om tangai maya mel hriat lo kar han khosak vel chu atira chuan anuam te chiam lo khop mai nia liam zela thian po kanga chho ve zela kan hostel omna hi khopon lamma aw mania asir lam phei chu ngo vekani zana hian kan mengrei thei hle a atlang pui thu in zandar som pakhat vela te kan mu chau thina zan khat chu zandang anglo tak main dar ko arik me chuan tong thom po hriat tur om to lova ka thian pa nen chuan atuwa kan test tur zir chuan kan mengrei fal bi ka thian pa po chu dar som le chan ve an rik me chuan atlin tabik lawaniang thiana ka mutsan don che mangtha mai le atia keipo chuan ole ka ti sam ve mai boka zan lai dar som pani ari to a keipo mut chu ka tum ve ta a zung turin pona ka wa chuaka zan lal nu pon moi takin a eng alo chu a chutia ka zung zo ka lu tum lai tak chuan kan hostel pia deuh luka hian thom ka hreta tlat mai le a changin a room deuh emoni ma se ka hriat zom lem lova ka lu tum lai tak mai chuan phun ri le bulpul ka hrele ta sap tong le vai tongin pol lek lek ma se aum za hriat mu mal thei lo ang hi ani lo nain ka khat ani ber mai arangin ka tlan lu ngal wata ka puan sinin kain khu ngal wat atu khwa lo war chuan ka thian pa chu ka thil hriat chungchang chu ka hril wata ani la chuan kan hostel hi hospital hluania iron om ma kumte po khan tap thom te an hra fawalom
ki an tum la in tu ma hmu tur an ngai lo an ti mai chu zana hian ka meng rei ngai to hau lo a tho thum na tan mak le hlo om lor khom karon soi le dona ngun takin mi lo ngai thak sak le ula min lo subscribe ve lo ani chuan min lo subscribe ve ngal la heti lampang chi ngai nom tak tak hi karon ti chuak zel don ani he thil thleng hi ka ton riat ani lova manipura ka thian pa lal felami hrilania kumsang khat zakwa somkwa pakwa athil thleng ani keima ton riat angin karon soi mayang angai thla ka nom jok nan kumsang khat zakwa somkwa pakwa mars thla khan ka thian pa moi nen thingzai turin kan ram chuaka kan thingzai na hmun tur hi a hla em ema ke ani ni lai kalania kar khat lai riak tur kan ni awangin kan in phurbor hle a kan thingzai na hmun tur chu tlai lam ni tlak dona kan thlenga ram ngo chung ani awangin khuwa athim ma bikin zan a sei pha hle a kan ri atanga ni hni nuwa tlai khat chu ka thian pa nen thom mak tak mai kan ria a mi hring na tuara rak le room ri kan ria a minute som panga ze tarei ani hemi tlai hian kan thingki alen dewa wangin ka thian pa moi hian thian pa nangbu ka lo zu ho masala ke in thing hi ka lo kit chun zom don nia ati awangin ka ho ma a to te ka chum sok soka ka chum zo meu chuan khuwa thim trep to a buk kianga tui ka khai lai tak chuan thingkung tur thom ka ria a ka thian pa ki thu ka nga in ka lo nga ka ma se kho thim hnu point aron kir tak lo awangin ka ngai thalo chuan torchlight kengin ka han zonga kan thingki na hmun ka thlen ma deuh chuan a hrei pui man thisen kai nuai chu ka chhar ta nol maya mak ka ti ngei mai thlia thovuk vuka sarthli kan tiang deuh hian achang le aron thok na thut thina achang le adai le thina doi je pa ngai tan le zan thim tri mi tan chuan pachan a har ngei mai kawakal nai deuh chuan thingkung tlunok bur hi ka hmua koizamin avet nok awangin chet vela rem lo em ema lau thong rutak chungin thing tlubul lam kawabi chu karin phak bak thilani ka thian pa chu thingin alo del hlum der maya karin danin a thing tlutur tlan na lama koi kung zam hian thing chu lo chel tirin atlan na lama a cheswalta ani karing tabera mule mal nei a har ngei mai torchlight a kawachun chuan alo bung burun maya thing tuluang chuan a hnung zanga adel betlat boka amitla amengkur boxi a mirap na em chu aka thisen chuak pur chunga min nui niom taka a then deuh sung ka hmu chuan thian dun ma nila mirapin ka thawa mi man deuh tlata khowo wang ni mi silovin ka tirela khur der dera ka chi ai tak meu mewani ber mai kain ti pachang sham shama arwang chu ka zu sei sadona thingin adel tlat awangin ka che hlei thei hau lova a kha tokin thingzar chu aron rile thuai thina thing tluhlimani awangin thingtang ba tu neu neu aneya chutia ka hlo cham tak sia chuan khuwa hona midang pun karil rukta a hon chu thaberin ka ria a hon katum ka hnung chon chu kamunga minron khoi zok tu an oma ka le hoi wata ka thian pa thinui deuh sung le sarthli tle vuk vuk bak mu tur le hriat tur a omlo ka sana ka ena zandar som ani der tamai khuala ni hni kal ania hon ka chak rualin ka lau boxi bu ka riala ka ngam si lo tuilai rapa kom lai chuan thian pa ti thom ka ria ka hlawa bel cha ema wang chuan kholam ho turin kain pu cha chotlem funin ka tlanta a ka hnung lama tangin miron khoi zau zau tu a oma ka hoilet zok zoka achang le miron tlan pele thuak thina a kha tokin ka thian pa orol na tur thom ka hnung lama hriat tur a om renga ha po ka hreman lawani thui tak ka tlan nu chuan kallama tuk thuan kan fak na thlam kan thlenga ka ha lutuk chu ka thu chol zoka ka lo ching sak mana kangal rega kutvot takin min merwakti ka hriat chuan ka har zoka tu ma la ka hmusilo ka thawa ka kal le ta hlok hloka
khuwa ka thlen hma hian lui pakhat a awma chumi ka dai kai hnu chuan min zui tu thawm chu a re ve ngal mak mai ni man hmo taka kal ka ni awangin atuk zan dar riata khuwa ka luta khuwa chuan kan om dan ka soizo hnu chuan a zana vek ruang la turin tlangwal tlom ai thanem tok tak nen kan chuaka makve tak mai chu a thi zana ka chachum na mei kha ala al renga akiang lok ro hung sira mi pakhat hu deuh hnuang loading ve reng hi kan hmu a mei alin a en khal zo zo awangin tu ti chu kan chiang che biak lova a hmun kan thlen chuan mu tu reng reng a om lo tin makve tak mai chu a ruang kha thingluang lian tak delbe ni si kha a hmun kan va thlen chuan thingluang chunga alo bok khup zuna ala meng kur mai ril ru anuam lo a chan chu a chung ten ka tha nia an rin ka hlo wang ani ma se engma boina dang om lovin kan tluang para engma soirik po om lo ma se ka dam chu nga ka theng hil to lo tur chu kha zan rei ber kha ril ruwa athi thei to lo ani Mizoram chung chimchak tuipui ral teu bul loka thil thlengani kumsang kha jakwa somli borvel khan khothen oma pasal kaneya ka pasal nei na khuwa a khoming hi ka soi chak hle maya khote takte ania tu ala man lain ram hnoi nen po kan lein then om hnai boka inatang hanwa chuate hian savom to pal thut te po hi la hlo om takani pole khothen om then khatle khochak barama khuate hian sapelan la hratin sa po ala tam khop mai kum tin hian khothum vel tang rual hian tiau lui kama phul di an hal thina sa an hal huala pasal tha hoin silain a khan thalai laya an lo changa sajuk sakhi le eng sa emo an lo chuak thina chu chu pasal tha te chuan lo kapin an lo tling thei le thina ni tum khachu kan kho ho le khothen om le barama kho hnai vai tak nen khothum tang rual chuan angai te ang bokin tiau lui kam phul chu hala sapelan tum le ta a ka pasal po hi atel ve nge ani ti chuan ni dang ang bokin an in hmu khom na hmuna chuan walu pa ho chuan rawan rela mi po an thanem ang reng hle a in ti pal a hlo om thu te soin film khur hle turin an in cha boka chutia rawan rel chuan an pia deuh loka kelbe ang tak an ria a wal upa ho chuan mi pathum va en fia turin an tirta a be na hmun nia an hriat an va thlen chuan in son le in a pia dewa a be zela an hmu thei talawani an beidong chu an kir le ta a mak an ti in an ngai a thalo tlang ang reng hle ani ome wal upa ho po chuan an tum a thadon lo a hria in film khur le zual turin an in cha ngun le zual ta a ti chuan ama ang bok in di phul chuan hal le ta a al du ngang maya thli tam bok nen a hal tu te chu an tal buai ta main al huala engamuza chu che hlei thei loin an oma atlan chuak chun pakhat chu sa emoti in pasal thaina lo kap pala a kap hlum ta der mai tin tlan chuak thei lo pathum lai mai chu main a kang hlum ta an buai nuai maya mei rem hnu chuan an hanin zong khoma ruang te chu an hlom ta baramalam po thi an lo om ve bok kan khopa pakhat po alo kang hlum ve hlo mai boka an buai tlang khop mai kan khuwa tanga kal hi an tam vak lowa zual kawa intir tham mu mal po an om lowa wangin a ruang chu a om ang chuan an zon tamai ani ome heti lai hian kan khuwa a thipa hi nupui nei lai fa la no pangte mai nei ania azana hian anupui chuan afa chu amut puya meyal tenga ngai thatlo na po anei lem lo ani ome ma se chu tia ngai thatlo na po nei em lowa amut lai chuan an kongka chu aron hong thuai maya chu nu nau mut pui chuan ava en pheya an tap chaka chuan papakhat kang ut dum ruam mai mel pu hian mei alo ai run maya a hlaulu tuk chu a au thot nge ani a pasal ruang zon tu te po chuan kho chung an thleng trep to a khodai atang chuan an in pan ding ngal ngot chu dik an tilawa
zual ko te in tirin khotlang te an hriat tir ta a mithipa nupui po chu amang ang ngei mai a pasal ruang an ron zon lua a ruang an en chuan a hma luka an mei ron ai tu mel ang chia chuan alo kang u dum thual mai ani a pasal thla kha ama in alo in zual ko ani nge yang thla kan ti hi om zong alo om tak chu ani mel a tak a thil thleng kapi min hrilania an phua bel vak ngai na ka hre chuang lowa makati ve ema wang in karon tar lang ve hramani mu thiang lo ziak tu muan ralte mu thiang lo kan ti thin hi engia om ziani ang engber hinge mu thiang lo chu nita ang zo te kinai mu apiang chu an thi thina ma se tu man an la mu bok si lawa engpo ni se he thu hi an ngai thave photla nangman thu thuk na chu isiam mai don nia tuna ka thuram soi tur hi atak nge thil thleng ni in champhai district chunga khopa khata nu patuak khatte thil ton nge ani e akom hing hi seilo maila tin hemi te nu pa po hi puchala le pimoi te I ti in soi ta bokila athamai ome tu le fa te hial nei to ma se tarchia an lani hau lova hrisel na thatak na in na po an la thok thei hle a ni tinin fe turin an lain zui chuak ve rengani ka han soi masak du chu hemi kuma an lo nei na hi khu atang hian an hnai lem lo khop maya an bu mun zon chho mun remla ya thlam chete a oma he an bu mun pia mualdung sandau sia hian thlai mun an nei tel boka hemi mual pia le ta jok hi chu wa po la wa lo ni in turam ma po ani lawa ram ruak sathlia ve mai ani ti chuan he thil thlen nia a thil mu le hriat te a thi ma de uloka pimoi te na soi hi ilo ngai thate ang tuk dang ang bokin kan pa nen fe turin kan in zui chuak le a kan lo kan zu thlen chuan a tu lang ang te ti in kan buai dun mol mola cho te kan fak nu chon ho her deuh to chuan kan thlai hmuna chuan lo te thlo fa in ka buai hle a kan pa ero thlam kota chuan nang hlai ve mek boka ka omna atang po chuan chiang takin ka hmu ani chute hlo ka thlo chu ka kong kham lutuk le ka thlan sa ti re nan ding chuakin thok te ka han la deuh wanga kan pa omna lam hoi chuan ka ding nge a ti chuan engma po ngai tu lem lo chuan kan vau pi alam chu ka va hoi phei satlia mai maya chuta che chuan ani manglam po a kala hmu ngai lo ka rap lutuk thil ka va hmu tak ni kan thlai hmun pia ram ruak a thingkung eng thing ber nge ka hre to lo a hna te po tlakol deuh vek to zar peng pakhata chuan kan pa ngei chu ain oklum in khai zuar mai le thli na chem zonga in then vir ngol mai chu ka va hmu ta te reng ani chu mak ti lutuk le angai na hrelovin rei lo deuh chu ka thlir top ringot mai ani in ngai tu har thutin kan pa hnang hlai na lam chu ka han en chho wata mak tak main kan pa chu alo la thureng mai sia ka va hoilet le chuan alo lain khai then nul mai tho bok si chuta che chuan soifi a hlei thei lo khopa hlo na chuan min ron man tak nga la tham lam pan chuan kur hlok chuin ka tlan chho ta nga la kan pa bul ka thlen chuan ama po mel thangam lovin ho nga lang ka ti thei tok ani min non zui lo po ka hra chang to lova atlanin ka ron tlan ho ani bere makti mel dewa nui ang thil nge ni tangai tia ka hnung lama min ron ko ri kha chu ka hre rei ruai chawani ti in pimoi te chuan a soi in an thlen nu hian biak lei thei lo le thi ngam khopin pimoi te hi khum betin anata nga la an pa jok la chu thil om zia an han zo ngial po in lama mi te tluk zet chuan abang wo ve tho sia pimoi te berla chu cholkar khat don lai biak thei mi lovin an thun zom ta bok nen amak ta berzok chu puchala hi an nu ron har chu ma he thil thena tanga ni thumna a che natlok po om hau lovin athi thut ta mai hi ani an nu ron har chu le po chu a hmu ve man talawa a thil hmu le riat a soi ta phei hi chu a hre ve ta reng lawani arap om le zual na chu an nu jok po hi a ron har chu nu an pa thi atanga kar ni hnu leka natna em po nei lovin
ni khat thil thu le ka athi ve ngal tamai ani true story ziak tu til rin moi kanau pan lai ti ve khang langila keima nge in katon tun thlenga kala hriat chian em lo na chang po hrelowa mak ka ti top thei si lo chu tu poi kan sei em long chumo kan khua a high school alom lo awang in bungzunga kapute te bula class 9 zirin kazu oma an felin min duata duam ka ti thei hle room po an inkil berpindan thengthonuam tak mai mualzol ana ahran pa thlapin min siam saka kalung oin kapile pu te po ka du thei ve khop mai kapu hi primary school a head teacher senior ni in kaushan upa ani boka an school le kan school po en hlatlawa kan kal rualin kan bang rual fo thinani ni khat chu kan chawhma bang kha kapi in tui alo lumsa a chun thingpui tur ka siam thuaya kan kom thaka ka thian nu ma remi muturin uniform ha chungin ka han tlan chhawuta chutia kan veranda pela step ka thuk thla kan tuala tanga huan lu thlangna tur kong om lungthil omna chuan mi pakhat ka kamis war uk to lam le ke kordum pol hlui lam to ha hi alo zung meka bata silpar abun boka kan khuang lenga kami hriat chian tak mai ani awangin plan pa in ka bia a kapu in chunga han lo zulut mai ro I local reng ani mo thingpui ka siam sa veka kapi le pu an om min lo in san ru maremi hi hla kan pe ve lok ange ti in ka tlan po a chupa chuan a hmalam chhon che lovin asir deuh hian min lo en zoka ka hra chiang ngei mai ti chuan chahnu kaltumin maremi nen kan ina kan chuka kapu in moi tunge thingpui ina isom kha min ti a kapu ai se yamole alo lut na nge ka ti maya lut lo ni chu ati ve mai boka chahnu chu kan kalta a chuan anak tu ka chawhma bang khan kapu ro lunga ka hmule a kan o kitania pui lo kala ni mo pu ai se po alo kala horual ula ka ti maya oi a hoi phok na satamai ka hril hailet ling lutuka o in min tir thlata voin hi ipu ai se ruang ni asin le khonge I hmuwa min ti a ka omna pa chuan alo hril fia ngal boka nimin tlai thim rual khan ipu ai se chu athi asin an ti mai chu ka hril hai nge mai kalo chibai lo kha kalom na no hle mai ziak tu peter lal ruat dika chak chuak kumsang hi le pariat ni ta in ka hria kan khuwa pol kwa zirzom na tura om lawa wangin ko then oma english medium hostela om thei dan tur ngai tu in kan khuwa tang kilometer sari lampan chuan kapa nen kan kalta a atoi zong in seito mayang hostela chuan kan han om tangei maya mel hriat lo kar han khosak vel chu atira chuan anuam te chiam lo khop mai nia liam zela thian po kanga chho ve zela kan hostel omna hi khopon lamma aw mania asir lam phei chu ngo vekani zana hian kan mengrei thei hle a atlang pui thu in zandar som pakhat vela te kan mu chau thina zan khat chu zandang anglo tak main dar ko arik me chuan tong thom po hriat tur om to lova ka thian pa nen chuan atuwa kan test tur zir chuan kan mengrei fal bi ka thian pa po chu dar som le chan ve an rik me chuan atlin tabik lawaniang thiana ka mut san don che mangtha mai le atia keipo chuan ole ka ti sam ve mai boka zan lai dar som pani ari to a keipo mut chu ka tum ve ta a zung turin pona ka wachuaka zan lal nu pon moi takin a eng alo chu a chutia ka zung zo ka lu tum lai tak chuan kan hostel pia deuh luka hian thom ka hreta tlat mai le achangin a room deuh emoni ma se ka hriat zom lem lova ka lu tum lai tak mai chuan phun ri le bulpul ka hrele ta sap tong le vai tongin pol lek lek ma se aum za hriat mu mal thei lo ang hi ani lo nain ka khat ani ber mai arangin ka tlan lu ngal wata ka puan sinin kain khu ngal wat atu khwa lo war chuan ka thian pa chu ka thil hriat chungchang chu ka hril wata ani la chuan kan hostel hi hospital hluania iron om ma kumte po khan tap thom te an hra fo lom
fian tum la in tuma hmu tur an ngai lo an ti mai chu zanah hian kameng rei ngai tawh hauh lo.